mà chia ron soi khan zo na meron pe a zuin hian thabar na te in then na te asiam atia zuin ai chuan thin rim na hian thabar na hi asiam ni ber zo khiang ka hria kai chuan zu kan in hand agriculture hi abusta wine kan pasa beer zo kan phala khan thingtang lama dragon fruit te pineapple te kan chinga khan agriculture chuna boost mai lo mi kha production a tamta kha production how wine a kan convert a so agriculture boost a chuna kal thei mai lo mi chuan ama sabera kan share to chu zu atlem na hmuna drugs atam zu atlem na hmuna weed atam kha share kha poimo ta ni chu zu atlem hian drugs tian tama drugs salut nema weed zu an tam tunge drugs le zu ti pol vak vak ngai kha zona a chuan wine le beer in wanga chat thamai mai tunge ngai zu thalo in wanga chat tha ni lo zo mo apple wine ani na chat thata tunge ngai grape juice le ina chat thata tunge ngai kha kan share ta poimo bok ta ni zu kan in thiam lo hian wine te beer te kha kan mo pu thelo zut noya anom lawa ani chu wine le beer ngina kala chu po chu an pasta reng ani zu hi ashtani na kalwangin wine le beer hi an pasta reng bok tani chuan zu kan khap hian klok na pakhatal enge kan mu le khong en kha ka lo zot ve anga chuan zu kan zot hian development a economy a de development a de tam tak min pui ta agriculture bu sa min pui ba ka in thiam tan phei chuan du thu samania in thiam lo ho hi chu kan soi pha ka ni chuan kha kan soi du chu ni se atom na bera chuan ni jina ka zo na ngai pokha khoi mi lo chin sia sakse zu zor hian blok na le development financial name in pui ti khani kha soi thi no se ka lo me